hiện tu na balloon hi giấy takin alo ham do na anh tiệt lâu ni mo har sai em balloon ham kha nuam to ham la ve ma ni va te na tur chan he ani narsi numoi te te pon an siang ani hi tuang ani chan he ta tuang ale pa nia nakin an lein chei lo ni hi not van lai pai subscriber ho kan in hey in lo share chwa in lo mo chuan kan chuang em ani poem ke hi he lo om hian kan thla ti muang to pa chan hi lai hi kan la complete lo dewa balloon ho te chan he ta api tuang api sache ka siam ne kan he poem ke te fa pa tuang first birthday decoration chu ni avo in chu hei mami bazar mi lokala engkim min pui chara nisa open air chuan hei ti hianin apuak bang zong ani he chuan hei het ti hian arem thei ang ber turin ti hian kan din tira kan man ruwa te po du ang chuan a ding het thei lawa mai ro chu amuna zirzel hian rem chan na leize langa ya he lai thu in ziak te po hi kan han lia ve dewa ti hian chuan in lo en chan du takin kan pangpar te po balloon te po puak bang ho chun lamoi khop mai ti hian he ke chu puan zara ai chuan lung bangrem tianga lam hian a moi zokin ka hria a ti hian helama hianin he ti hian kan han da ta a birthday boy le apa nen oh baby in pe do to em enggal po a phone hi thalak don pon an moi em ani an chum ka hian heng hi is lung dara khom pui tak te an ni khom pui takan ni khom pui tak hei khom pui an ni heng hi an lo ling khom mai ram pum huap pa wala in khom puya kal te chu kang bara a lok khak kan ti khop mai ke ni nei don ko khan pa walai te chuan ram pum huap in khom pui hi lok khak kan ti ni